Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Rom khua mite hnena tirhkoh pawla lehkha thawn bung khat atanga bunga thleng hian bung khatna pawla Isua Krista bawi tirhkoh ni tura koh Pathian chanchin tha hril tura tih hrana chuan chu chanchin tha a fapa kan Lalpa Isua Krista thu chu Pathianin hman laiin a lehkha thianghlimah chuan a zawl nei te kain a tiam tawh a. Ani chu tisa lam thuah chuan Davida thlah apiang a ni a, thianghlimna thlarau lam thuah erawh chuan mithi zinga ta a thawh lehna chuan Pathian Fapa a nih nasa takin a hriat tir a, a hming avanga rinna chu hnam tin zinga mi awih tir turin amah avang chuan khawngaihna leh tirhkoh nihna kan chang ta. Chung zingah chuan nangni pawh Isua Krista kohte in ni a, Rom khua Pathian duh tak Mi thianghlim awm tura kohte zawng zawng hnenah Pathian kan Pa leh Lal Isua Krista hnena ta khawngaihna leh remna in hnenah awm rawh se. Khawvel zawng zawnga inrinna thu a then avangin in za a chunga ka lawmna thu Isua Krista zarah ka Pathian hnenah ka sawi hmasa rih a ni. Ka tawngtainaah te chuan bang lovin in hming ka lam fo va, tunah tal hian in hnena ka lo kalna turin Pathian thu thu a zin hun remchang ka hmuh hram hram theih nan ka dil thin tih a fapa chanchin tha ka thlarau a a rawn ka bawl thin. Pathian chu a hretu a ni si a, in nghehna tura Thlarau lam thil pek eng emaw ka pek theihna tur chiuin hmuh ka chak hle si chu a, chu chu inrinna leh ka rinna in kan in thlamuan tawn theihna tur ka tihna a ni. Tin, unaute u Zentel dangte hnena ka thawhrim rah ka hmuh tawh ang bawkin nangni zingah pawh rah te ka hmuh theihna turin in hnenah vawi tam tak lo kal lo kal ka tum tawh tih in hriat loh ka duh lova. Nimahsela tun hma zawng khan dalin ka awm fo thin a, Greek mite leh Awze mite hnenah bat ka nei, mifing leh mifing lo te hnenah pawh, chutichuan nangni Rom khua awmte hnenah pawh chanchin tha ka theih tawp a hril turin ka inpeih reng a ni. Chanchin tha chu ka zahpui si lo va, tu pawh a ring apiang te tan chhandamna tura Pathian thil tih theihna a ni si a. A tirah Juda mi tan a ni a, tin Greek mi tan pawh a lo ni leh a. Chu miah chuan rin leh zual nan rinna in Pathian fel zia chu a lo lang a, mi fel chu rinna in a dam ang tia ziak ang khan. Thutak fel lo taka daltute Pathian ngaihsak lohna leh fel lohna zawng zawng chungah chuan van atangin Pathian thinur a lo lang a ni. Pathianin a hriattir tawh avangin Pathian chanchin hriat tur mi chu an rilruah hriattirin a awm si a, a thil hmuh theih loh, a chatuan thil tih theihna leh a Pathian zia chu khawvel siam tirh ata fiah taka hmuhin a awm a, thil siamah chuan a lang a ni. Chuvang chuan chhuan lam tur an nei lo. Pathian hre siin Pathian angin an chawimawi lo va, Lawmthu pawh an sawi hek lo, thil lawi lo an ngaihtuah ta zawk a, an thinlung a chu a lo thim ta a, finga inngaiin mi a ah an lo chang a, thi thei lo Pathian ropuina chu thi thei mihring te leh sava te, Fulia fa te rannung te lem angah an chantir ta a, chuvangin an taksa zah. An taksa zahthlak taka insiam tawn turin an thinlung chak zawng anga thil bawlhhlawh tih phalin Pathianin a hawisan a ni. Pathian thutak chu dawt a chantirin a siamtu biak aiin a siama chu biain a rawng an bawl ta zawk si a. A siamtu chu chatuan a fak tlak a ni. Amen. Chu mi avang chuan Pathianin zahthlak taka Hur phalin a hawisan a, an hmeichhia te meuh pawh an awm dan pianpui chu dan lo anga awm turin an inti danglam si a, mipa te pawh hmeichhe hman dan pangngai bansanna hurin an in it a, mipa leh mipa tha lo takin an inti a, an sual man hmuh tur chu anmahniah an hmu a, tin Pathian hriat an duh loh avangin thil mawi lo te ti tura a duh loh zawng Rilru neih phalin Pathianin a hawisan ta. Chutichuan fel lohna zawng zawng te, sualna zawng zawng te, duhamna zawng zawng te, sualna zawng zawng tein an lo khat a. Isikna te, tualthahna te, Inhauhna te, bumna te, nungchang tha lo tein an khat a, sese thu lak hmang te, mi rel hmang te, Pathian huat zawng te, intivei te, chapo te, mi uang te, thil sual thar ti chhuak tu te, nu leh pa thu awih lo te, rilru nei lo te, thutiam bawhchhe tu te, hmangaihna pianpui nei lo te, khawngaihna hre khawngaihna nei lo te an lo ni a. Chutianga thil titu te chu thizia reng an ni tih Pathian ruat chu hre rengin anmahni changa ti pawh ni lovin midang ti thin te chungah chuan an lawm bawk thin bung hnihna. Chuvangin aw mihring mi sawisel tu tu pawh ni mah la chhuan lam reng i nei lo ve. Midang i sawiselna ngeiah chuan nangmah leh nangmah thiam loh incham tir i ni si i ni asin. Nang sawiseltu pawhin chutiang thil te chu i ti ve thin si a, chutiang thil ti thintu te chungah chuan Pathianin a sawiselna chu thu dik tak lam zel a ni tih kan hre si a. Aw mihring chutiang thil ti thin te sawiseltu, nangin chutiang chu i ti ve bawk si a, Pathianin a sawiselna chu pumpelh i inring em ni? A nih loh leh Pathian thatna in simna turin a hruai thin che tih hre lovin a thatna ngahzia leh a en theihzia leh a dawh theihzia te chu i ngainep em ni? I luhlul leh i thinlung khauh avangin thinurna leh Pathian rorelna fel tak lo lanna ni atan chuan I chungah thinurna i khawl khawm chawp a ni. Pathian chuan mitin an thil tih ang zelin a rel sak ang. Thil tha ti fan fan a, ropuina leh chawimawina leh boral theih lohna zawngtu te hnenah chuan chatuan nunna a pe ang. Amaherawh chu kawhmawh bawl a, thutak zawm lova Fel lohna zawm zawktute chungah chuan thinurna leh thinrimna te, hrehawmna leh lungngaihna nasa tak te a awm ang. Mihring thil tisual apiang te thlarau chungah a awm ang. Juda mi thlarau chungah a awm hmasa ang a, Greek mi thlarau chungah a awm leh ang. Amaherawh chu thil tha titu apiang hnenah chuan ropuina te, chawimawina te, thlamuanna te pek a ni ang. Juda mi hnenah pek hmasak a ni ang a, Greek mi hnenah a ni leh ang. Pathianin mi duhsak bik a nei si lo va, tu pawh dan nei lova thil tisual chu dan lo bawkin a boral ang. Tin, tu pawh dan neia thil tisual chu dana rorelin a awm ang. Dan hretu mi. Dan hretu mai te chu Pathian mithmuhin mi fel an ni lova, Pathianin ka chanchin tha sawi anga mihringte thuruk Isua Krista hmanga a ngaihtuah niah chuan dan anga titute chu mi fela chhiarin an awm zawk ang. Dan nei lo zentel ten mahni thinlung pianpuia dan thilte chu an tiin chung chuan dan nei lo mah sela Anmahni leh anmahni danah an innei chawp si a, an thinlungah dan thil tih ziak a ni tih an entir a, chu chu an chhia leh tha hriatna-in a hriatpui a, an rilru te chu a inhnial a, thiam loh a chantir thul a, thiam a chantir thul a. Nimahsela nang Juda hmingpu i ni si a, dan chu i rinchhan a, Pathian i chhuan a, a duhzawng i hriat a, dan thu a zirtirin I awm avangin thil tha tak chu tha i ti a, danah chuan finna leh thutak dawm dan i neih avangin nang ngei mitdel te hruaitu, thim zinga awm te entu, mifing lo te tifingtu, nausen te zirtirtu nia i inring a. Chutiang i nih a hnuin nang midang te zirtirtu nangmah i inzirtir lo maw? Nang mi ruk ru lo tura hrilhtu nangin i ru thin maw? Nang mi uire lo tur a hrilh tu, nangin i uire i uire thin maw? Nang milem hawtu, nangin milem biakina thil te i ru thin maw? Nang dan chhuangtu, nangin dan i bawhchhiat avangin Pathian i ti hming che thin a ni maw? An ziak ang ngei khan Pathian hming chu nangmahni avangin Jentail te zingah tihchhiatin a awm ta a nih hi. Dan zawmtu i nih chuan Serhtan chu a sawt tak zet a ni. Dan bawhchhetu i nih erawh chuan i serhtan chu tan loh ang mai a lo ni tawh. Chuvangin serhtan loh miin dan thuruatte a vawn chuan a serhtan loh chu tan anga ngaih a ni dawn lo vem ni? Tin. Mahni pianzia a serh tan lovin dan chu a zawm kim a zawm a zawm kim chuan nang lehkha thu leh serh tan dan bawhchhetu a sawisel dawn loh a sawisel dawn lo che em ni? A lang mai a Juda mi nih chu Juda mi tak a ni lo va, a lang a tisa mai a serh tan chu serh tan tak a ni bawk hek lo. Amaherawh chu a lang mai ni lo va, Juda mi ni chu Juda mi tak a ni. Tin, serh tan tak chu rilru lama tan a ni, lehkha thu maiah ni lovin thlarauah a ni. Chu mi chuan mihring fak a hlawh lo va, Pathian fak a hlawh zawk a ni. A nih leh Juda mi chuan sawtna enge a neih chuan bik? Serhtan pawh enge a sawtna? Kawng tinah a sawt hle. Pathian thu te an hnenah kawlh tirin a awm avang a ni ber a. Mi thenkhat ten rinna nei lo mah sela enge engemaw ti Engemaw ti chuang le? An rin lohna chuan Pathian rinawmzia engmah lovah a siam chuang em ni? Hnai lo ve, Pathian chu mi dik tak ni sela, mitin erawh chu mi dawthei ni zawk rawh se. Nangin i thusawiin thiam i chan thei a, rorela i awmpuiin i hneh theih nan tih ziak ang khan. Nimahsela, kan fel lohna hian Pathian felna chu a tih lan mawi lehzual chuan enge kan sawi ang? Pathianin mi a hrem hian mi fel lo a ni em ni? Mihring dan angin ka sawi a ni. Hnai love chuti a nih chuan Pathianin engtin nge khawvel ro a rel ang? Nimahsela, ka dawt thu sawi avanga Pathian thu dikzia amah tiropui khawp hiala a lan lehzual si chuan engati nge kei pawh misual anga thiam loh cham tira ka la awm ni? Engati nge Mi heka mi thenkhatin Engati nge mi heka mi thenkhatin sawi loh pui mi sawi tir angin thil tha a lo thlen theih nan thil sual i ti ang u tiin kan sawi zawk loh. Chutiang mite chuan thiam loh an chan chu a fel a ni. A nih leh an ni aiin kan tha chuang em bik em ni? Hnai love Juda te leh Greek te chu sual bawi a awm vek a, tun hma lamah pawh kan puh tawh kha. Tumah mi fel tak reng an awm lo, pakhat mah an awm hauh lo, tumah hrethiam reng an awm lo, tumah Pathian zawng reng an awm lo. A ni lo lamah an peng ta vek a, engmah a tlak tlai lovin an lo awm ta vek a, tumah thil tha ti reng an awm lo, pakhat te mah an awm hauh lo. An hrawk chu thlan inhawng a ni a, an leiin bumna thu an sawi a, an kam chhungah rul tur a awm a, an ka chu an chhe lawhna leh thukhain a khat a, an ke chu thisen chhuah turin a pen chak a, an kawngah chuan boralna leh hrehawmna a awm a, thlamuanna kawng pawh an hre lo. An mithmuhah Pathian ṭihna reng a awm lo tih ziak ang khan danin eng pawh a sawi apiang chu dan thu thu a awmte hnenah a sawi a ni tih kan hria a ni. Ka tinreng a chip theih nan leh khawvela mi zawng zawng Pathian rorelin an awm theih nan. Chutichuan dan thil tih avangin Mi tumah a mit hmuhin thiam changin an awm lovang. Dan avangin sual hriat famkimna a lo awm si a. Nimahsela tunah dan leh zawlnei te hriat tir angin dan lova Pathian felna chu tih lanin a awm ta. Chu chu Pathian felna, Isua Krista rin avanga a ring apiang te hnena tih hlan tih lan a awm chu a ni. Danglamna reng a awm lova. Mi zawng zawngin thil an tisual tawh vek a, Pathian ropuina an chang zo ta lo a ni. Chung ringtute chu Krista Isua a tlanna awm avang chuan a khawngaihna in a thlawn a, thiam chan tirin an awm a, Pathian dawh theihna a hmanlai sualte haidera a awm haidera a awm avang khan Pathianin a hma felzia entir nan Krista Isua chu a thisen a, rinna avanga sual thupha chawina a ruat a, tunlaia a felzia entir nan a ni. Amah ngei chu mi fel a nih theihna tur leh Isua ring apiang thiam chantirtu a nih theihna turin inchhuanna chu khawngaih khawiah nge a awm ni le? Pawn lama khar hnanin a awm ta. Eng danin nge ni le? Thil tihna danin em ni? Ni love, rinna danin a ni zawk. Chutichuan dan thil tih ni lovin rinna in mi inthiam changin kan ruat a ni. Pathian chu Juda te Pathian chauh em ni? Jentail te Pathian pawh a ni lovem ni? Ni ve e, Serhtan te chu an rin avanga thiam chantirtu tur leh Serhtan loh te chu an rin a zara thiam chantirtu tur chu Pathian pakhat chauh a nih si chuan Jentail te Pathian pawh a ni ve ang chu. A nih leh rin avangin dan chu engmah lovah kan siam em ni? Hnai love dan chu kan ti nghet zawk a ni. Bunglina. A nih leh Abrahama tisa dana min tlahtu chuan enge a hmuh kan ti ang? Abrahama thil tih avanga thiam a chan si chuan Abrahama'n thil tih avanga thiam a chan si chuan chhuam tur a nei a ni. Pathian lamah erawh chuan a ni lo ve. Pathian lehkhain enge a sawi ni? Abrahama chuan Pathian a ring a, tin chu rinna chu a felna a ruat a ni tiin a sawi a ni. Tin, hnathawktu hlawh chu khawngaihna a ruat a ni lo va, bat a ruat a ni zawk e. Amaherawh chu hna thawk lo va, Pathian ngaihsak lo, thiamcham tirtu ring zawk a rinna chu ama felna a ruat a ni. Mi a thil tih ngaihtuah lo va, Pathianin felna Pathianin fela a ruata chu mal a sawmsak thu Davida pawhin Aw an bawhchhiatna te ngaihdam a awm a leh an bawhchhiatna te ngaihdam a awm leh an sual te khuh a awm chu an eng a thawl e. Lalpan khawlohna neia a ruat loh chu a eng a thawl e tia a sawi ang khan a nih leh chumi eng thawlna chu serhtan ho chungah chauh nge a awm? Serhtan loh ho chungah pawh Abrahama rinna chu a felna a ruat a ni kan ti kan ti si a. Chu chu engtia ruat nge ni le? A serhtan hnuah nge a serhtan hmain? A serhtan hnuin a ni lo va, a serhtan hmain a ni zawk. Chutichuan serhtan lova a awm laia rinna a felna a hmu tih hriatna serhtan chhinchhiahna chu a hmu a. Chu felna chu an tana ruat a nihna turin serhtan lohte zinga ringtu zawng zawng pa a nih theih nan Serhtan ho pa pawh a nih theih bawk nan serhtan mai pa a ni lova, kan pa Abrahama serhtan lova a awm laia rinna a neih anga nei fawm te pa a ni zawk. Dan avangin Abrahama leh a thlahte hnenah chuan khawvel roluahtu tur a ni ang tih thu Zawng tiam a ni si lo va, rinna a felna avangin a ni zawk e. Dana mite chu ro roluahtute an nih si chuan rinna chu engah mah a tlak tlai lo va, thutiam pawh chu engmah a ni ta lo va. Dan chuan thinurna a siam si thin a, dan awm lohnaah erawh chuan bawhchhiatna pawh a awm hek lo. Chuvangin khawngaihna in. A nih theih nan rinna avangin a nih hi. Thlahte zawng zawng chuan thutiam chu ma thei lova an hmuhna turin dan nei mite chauhin an hmu lovang a, Abraham-a neih ang rinna neite pawhin an hmu bawk ang. Mithi te tinungtu leh thil awm lo te awm anga sawitu a rin Pathian mithmuhah chuan Abraham-a chu kan zah a pa a ni. Chi tam tak te pa ah ka siam ang che tih ziak ang khan beiseina awm a awm loh pawhin ani chuan beisei takin a reng a, chi tam tak te pa a lo nih theih nan khiti zat khian i thlah te an la awm ang tia hrilh ang khan tin rinna nghet lo chuang lovin a taksa thi tawh anga awm chu a ngaihtuah a, amah chu kum za lai mi a ni si a. Sari chin pawh a ngaihtuah bawk a. Nimahsela rinna tla chhamin Pathian thutiam chu a ringhlel lo va, Pathian a chawimawi a, a thutiam chu a hlawhtlin tir theih nan a awih hle bawk a, a rinna chu a lo nghet ta zawk a, chuvangin a rinna chu a felna a ruat a lo ni tawh. Chutichuan a rinna chu a felna a ruat a ni tih hi amah avang chauha ziak a ni lo va, keimahni vang pawhin a ni. Isua, kan Lalpa, mitthi zinga ta kaithotu chu ringtu kan ni a, kan rinna chu felna a ruat a ni dawn. Chu Isua chu kan sual avangin mantirin a awm a, thiam kan channa turin kaihthawhin a awm bawk a, bungana. Chuvangin Remna avanga thiam chang awmin kan Lalpa Isua Krista avangin Pathian nen inremin i awm ang u. Amah avang vek chuan he khawngaihna kan din nghehnaah hian rinna in kan lut ta a, Pathian ropuina beiseiin lawmin i awm bawk ang u. Tin, chuti chauh chu ni lovin kan hrehawmnaah pawh lawmin i awm ang u. Hrehawmna chuan chhelna a siam a, chhelna chuan hriatfiahna a siam a, hriatfiahna chuan beiseina a siam tih kan hre si a. Tin, Thlarau Thianghlim kan hnena min pek khan Pathian hmangaihna chu kan thinlunga a leih tawh avangin beiseina chuan a ti mualpho lo va. Kan la chak loh lai khan a hun tein Krista chu misualte ai chuan a lo thi ta si. Mi fel aia thih miin a duhawm lo hle si a, mi tha ai erawh chuan mi tu emaw tal chuan thih anga mial mahna nimahsela Pathian chuan a mi hmangaihna chu fak tlakin a lantir a, misualte kan la nih laia Krista kan aia thih avang khan chutichuan a thisen a thiam chantira kan awm tawh hnu hian amah avangin Pathian thinurna laka ta chu chhandamin kan awm ngei ang. Hmelma kan nih lai mah a, a fapa thihna avanga Pathian nena lo inrem tawh kan nih si chuan inrema kan awm tawh hnu hian a nunna avangin chhandamin kan awm ngei ang. Chuti chauh pawh a ni lo va, inremna tuna min hmuhtirtu kan Lalpa Isua Krista avang chuan Pathianah kan lawm bawk a ni. Chutichuan mi pakhat avangin khawvelah sual a lut a, sual avangin thihna a lut bawk a. Chutiang bawkin mi zawng zawngin thil an lo ti sual an lo tih sual avangin thihna in mi zawng zawng a fan chhuak ta a. Dan awm hmain khawvelah sual a awm dawh a awm tawh si a, dan a awm si loh chuan sual chu sual a ngaih a ni lo. Nimahsela Adama awm a chin, Mosia awm thlengin Adama bawhchhiatna anga thil tisual lo te chungah pawh thihna chuan ro a rel thin. Adama chu lo la kal tura nen tehkhinna a ni. Nimahsela thil thlawn pek chu sualna nen a inang lo bawk. Mi pakhat sual avang mah khan mi tam tak chu an thih si chuan Pathian khawngaihna leh mi pakhat Isua Krista khawngaihna avanga thil pek chu mi tam tak chungah vurin a awm ngei ang. Tin, thil pek chu Mi pakhat sual avanga thil lo awm nen a inang hek lo. Thiam loh chantirna rorelna chu mi pakhat avangin a lo awm a, thiam chamtirna thil thlawn pek erawh chu sual tam tak avangin a lo awm ta zawk si a. Mi pakhat sual avanga thihna in chu mi pakhat avanga mah a rorel si chuan Khawngaihna nasa tak leh felna thil pek hmutute chuan mi pakhat Isua Krista avang khan nunnaah chuan ro an rel ngei ang. Chutichuan, sual pakhat avangin thiam loh chantirna rorelna chu mi zawng zawng chungah a lo awm a. Chutiang bawkin thil fel pakhat tih avangin nunna hmuh nan thiam chantirna thil thlawn pek chu mi zawng zawng chungah a lo awm. Mi pakhat tihmawh avang khan Mi tam tak chu misual an lo ni ta a, chutiang bawkin mi pakhat tihmawh avang khan mi tam tak chu mi fel an lo ni ang. Tin, sual a lan lehzual theih nan dan a lo awm leh nghal a. Nimahsela sual a punna apiangah khawngaihna chu a pung lehzual thin. Sual chuan thihna in ro a rel a rel ang takin khawngaihna chuan felna in chatuan nun channa khawp hialin Kan Lalpa Isua Krista zarah ro a rel theih nan a thu thianghlim kan chhiar te kan zavai atan Lalpan mal min sawmsak theuh rawh se.